Tun tumah chuan FIFA World Cup-a champion lai Argentina ina kum ina FIFA World Cup khel tura an ram tana inlan tura an koh te, player mal malin tute nge an nih tih te kan sawi dawn a. Chu bakah chuan Argentina hi an champion lehna chance a san theih dan te, tun hmain World Cup khel tura inpe tling reng chung siin World Cup khel miah lo te an nei a, khang hunah te khan eng ang harsatna nge an lo neih tih te kan sawi tel dawn a. Chu bakah chuan an superstar ngaihven hlawh em em mai. Lionel Messi hi a la rintlak tak tak em tih chungchang te pawh hi a la rintlak zual hle theih dan tur nia kan hriat te pawh kan sawi kai tel ang. Engpawh ni sela player an ko te atang hian bul tan ta ila. Argentina hian goalkeeper pathum an ko a, chung zingah chuan Aston Villa goalkeeper rinrawl, an number one goalkeeper ni bawk kum 33 mi Emiliano Martinez hi an ko tel a. Ani hian kum 2021 atangin an ram senior team tan hian a khel tan a, tuna an team kaihruaitu Scaloni hi senior team-a khelhtir hmasa ber tu a ni. Senior team tan Martinez hian match 59 a khel tawh a, Argentina tan hian champion no mawi pali a chawi tawh bawk. Chungte chu FIFA World Cup leh Finalissima vawi khat ve ve bakah Copa America no mawi vawi hnih a chawi te an ni. FIFA World Cup 2022 kha khelin Argentina rinrawl a ni a, match zawng zawng a khel kim vek, a vaiin match sarih a khel a, khatah khan match thumah clean sheet neiin goal sarih a chhuah. Mahse penalty shootout vawi hnih an hmachhawn, quarter final-a Netherlands an hmachhawn tum leh final-a France an hmachhawn tumin an ram a chak pui a, final match-ah phei kha chuan football khawvela hriat reng tawh tur te zinga mi save ropui bik a nei bawk a nih kha. Kum inah pawh ani hi Argentina tana goal veng leh tur a ni a, an rinrawl a ni leh ang. Emiliano Martinez a thachhang dawl turin Marseille tana goal veng kum 24 mi Geronimo Rulli an ko tel a, ani hian kum 2018 atangin an ram senior team tana khel tan a, tuna an team manager Scaloni bawk hi Argentina senior team-a khelhtir hmasa ber tu niin senior team tan hian tun thlengin match sarih a khel ve tawh a. Argentina tan FIFA World Cup 2022 no mawi chawi zingah khan a tel a, Copa America 2024 a champion team-ah khan tel bawkin Finalissima champion 2022 team-ah khan a tel bawk a ni. Ani hian FIFA World Cup no mawi chawi tawh mahsela FIFA World Cup-ah match a la khel miah lova, World Cup khel tur squad-ah erawh 2022 khan a tel a, bench-ah a thu tluan thak. Tun thleng hian Emiliano Martinez a thachhang dawl tu pawimawh zinga mi a ni. Geronimo Rulli hian Argentina tan hian friendly match leh World Cup qualifier te chauh a la khel a, in elna dang a la khel ngai miah lo. Atletico Madrid goalkeeper kum 32 mi Juan Musso pawh hi an ko tel a, ani hian kum 2019 atangin senior team tana khel tan a, senior team-a khel tan tir tu chu Scaloni bawk a ni. Senior team tan hian match thum a khel tawh a, Argentina tan 2021 a Copa America champion team-ah khan telin champion medal a lo awrh tawh a. FIFA World Cup erawh la khel ngai lovin FIFA World Cup-a inlan tura ko zinga a tel ngai lo hrim hrim a, kum inah hian World Cup khel tura ko zinga a tel hmasak ber a tawng. Argentina in goalkeeper pathum an koh te hi tuna an team manager Scaloni-a'n senior team-a bula tan tir te vek an ni a, Scaloni hnuaiah hian senior team-a an match hmasa ber an khel vek a ni. Argentina hian defender an ko zinga France club Marseille captain an centre back pawimawh ni bawk Leonardo Balerdi hi a tel a, ani hi kum 27 mi niin kum 2019 atangin a inlan tan a, tuna an team manager Scaloni huna senior team-a inlan tan zinga mi a ni a, tun thleng hian senior team tan hian match 11 a khel ve tawh. Mahse Argentina tan hian champion no mawi a la chawi ngai miah lova, FIFA World Cup pawh a la khel miah lova ni. Nicolas Tagliafico Lyon left back pawimawh kum 33 mi pawh hi an ko zinga a tel a, ani hian kum 27 atang daih tawhin Scaloni hun hma daih atang tawhin Argentina senior team tan a khel tan a, match 75 Argentina tan hian a khel tawh a ni. An ram tan hian champion no mawi pawh a chawi ve nual tawh a, FIFA World Cup leh Finalissima no mawi te vawi khat ve ve a chawi tawh bakah Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh. FIFA World Cup 2018 khan Argentina rinrawl a ni a, Argentina match zawng zawng match li kha a khel vek a, 2022 World Cup-ah pawh Argentina rinrawl ni lehin Argentina match sarihah khan match ruk a khel a, final-ah pawh khan a khel tluan thak a ni. FIFA World Cup vawi hnih a khel tawhna atang hian a vaiin match 10 a khel tawh. Argentina club ropui River Plate right back Gonzalo Montiel pawh hi an ko tel a, ani hi kum 2022 FIFA World Cup final match a Argentina champion theihna tura penalty shootout a Argentina chakna goal khung tu kha a ni. Tunah hian kum 24 mi ni ve tawhin. An ram tan hian senior level-ah kum 2019 atangin a khel tan a, tun thleng hian match 38 a khel tawh. Scaloni hun hma khan Argentina senior team tan a inlan phak ngai lova, mahse Scaloni hnuaiah Argentina senior team-ah inlan tanin tun thleng hian an player pawimawh zingah a tel ta zel a. Argentina tan hian FIFA World Cup no mawi vawi khat leh Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh a. World Cup bikah chuan 2022 World Cup chauh kha la khel thungin khami tuma Argentina in match sarih an khelah khan match li-ah a inlan a, final match-a Argentina penalty shootout-a an chakna goal khungtu a ni kan tih kha. Manchester United centre back Lisandro Martinez kum 28 mi pawh hi an ko tel a, ani hi a dam that phawt chuan United-ah player pawimawh a ni a, mahse a inhliam ngun em avangin tun season-ah match 19 chauh a khel a ni. Lisandro Martinez in kum 2019 atangin Argentina senior team tan a khel tan a, Lionel Scaloni hun hma lamah kha chuan senior team tan inlan phak lovin Scaloni hnuaia senior team tana inlan phak tan zinga mi a ni a, tun thleng hian match 26 a khel ve tawh a ni. FIFA World Cup leh Finalissima no mawi te vawi khat ve ve chawi tawhin Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh. 2022 World Cup-ah khan Argentina match sarihah match nga a khel a, group match hnuhnung ber leh final match-ah a inlan lova, bench-ah a awm tluan. Khami kum World Cup-ah khan bul tan tu nghet zingah a tel lova, second half-ah a lut tlangpui. Tottenham captain leh an centre back pawimawh Cristian Romero kum 28 mi pawh hi Argentina hian an ko tel a, ani hian hliam awang leh red card a chawite awangin match a khel tam tawk lova, tun season-ah Tottenham tan match 32 chauh a khel. An ram senior team tan hian kum 2021 atangin a khel tan a, tun thleng hian match 54 khel tawhin Scaloni hun atanga Argentina senior team tana inlan tan zinga mi a ni a. Argentina tan FIFA World Cup leh Finalissima no mawi vawi khat ve ve chawi tawhin Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh bawk a. World Cup bikah chuan 2022 World Cup chauh kha la khel mahsela Argentina rin rol niin an match zawng zawng a khel kim vek a, World Cup-ah match sarih a khel tawh a ni. Kum inah pawh hian an rin rol a ni leh ngei a rin awm. Nicolas Otamendi kum 38 mi upa tawh tak pawh hi an ko tel a, ani hi Portuguese club Benfica tana khel mek niin an rin rol ala ni thei a, upa hle tawh mahsela a theihna sang tak hi team tan ala tangkai thin hle. Kum 2019 atang daih tawh a Argentina senior team tana inlan tan niin tun thleng hian match za 30 a khel tawh a. Argentina tan hian champion no mawi pali chawi tawhin FIFA World Cup leh Finalissima no mawi vawi khat ve ve bakah Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh. FIFA World Cup 2010 khan Argentina tan a feh chhuak daih tawh a, match thum khelin 2014 World Cup-ah erawh Argentina tan ko zinga a tel lo thung a. 2018 World Cup-ah Argentina player rin rol zinga telin match li a khel kim vek a, 2022 World Cup-ah rin rol ni leh bawkin Romero nen an inkawp chawt a, an champion zui a nih kha. Khami tum khan Argentina match sarih a khel kim vek a, bul tan tuah a tel kim vek bawk. Ani hian kumin World Cup bak hi a khel tawh dawn lova ni. France club Marseille centre back Facundo Medina kum 27 mi pawh hi an ko tel a, ani hi Marseille-ah hian rin rol ni chiah lo mahsela Marseille in kum ina match an khelh zawng zawng zat ve vel a khel a ni. Kum 20 atangin an ram senior team tan hian a khel tan a, tun thlengin match sarih a khel ve tawh. Scaloni hnuaia senior levela bul tan zinga mi a ni a, ani hian an ram Argentina tan hian under 23 levela Pan American Games 2019 champion no mawi chawiin CONMEBOL Pre-Olympic Tournament 2020 champion no mawi a chawi bawk a. An ram senior team tan a inlan hnuin FIFA World Cup 2022 kha tawng mahsela ko zinga a tel phak lova chu wangin tun thleng hian World Cup la khel lo zinga mi a ni. Atletico Madrid right back pawimawh kum 28 mi Nahuel Molina pawh hi an ko tel a, ani hian kum 2021 atangin an ram senior team tana khel tan a, match 58 a khel ve tawh. Scaloni hnuaia senior levela bul tan an player pawimawh ni zui ta zinga mi a ni a. Argentina tan hian FIFA World Cup leh Finalissima no mawi vawi khat ve ve chawi tawhin Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh a. Kum 2022 World Cup-ah khan Argentina rin rol zinga mi niin match sarih a khel kim vek a ni. Argentina hian midfield-ah defensive midfielder kum 31 mi Argentina club ropui River Plate rin rol ni mek Leandro Paredes hi an ko tel a, ani hian kum 27 atangin an ram senior team tan khel tanin match 77 a khel tling tawh a. Argentina tan hian FIFA World Cup leh Finalissima no mawi bakah Copa America no mawi vawi hnih chawi tawhin champion no mawi vawi li a lo chawi tawh a ni. 28 World Cup-ah khan koh zingah a tel lova, 2022 World Cup-ah erawh match nga khelin substitute player hman tam pawl tak a ni. Rodrigo De Paul, Inter Miami central midfielder pawimawh kum 32 mi pawh hi an ko tel a, ani hi Atletico Madrid tan te pawh a khel tawh thin kha. Kum 28 atangin an ram senior team tan hian inlan tanin tun thleng hian match 85 a khel tawh a. Scaloni a inlan hmain Argentina senior team tan a khel phak ngai lova, mahse Scaloni inlan hnuah Argentina senior team a zuang lut tanin an player pawimawh ani zui ta zel a ni. Rodrigo De Paul hian FIFA World Cup leh Finalissima no mawi voi khat ve ve a chawi pui tawh a, Copa America a voi hnih Argentina tan hian champion no mawi a chawi tawh bawk a. 2022 World Cup ah khan Argentina tan match zawng zawng khel kim vekin Argentina match sarih ah khan bul tantu zingah a tel fai vek. Valentin Barco kum 21 mi Strasbourg khaipa ni der tawh central midfielder thang duang tak pawh hi an ko tel a. Ani hian an ram senior team tan kum 24 khan a khel tan a, tun thlengin match hnih a khel ve tawh a ni. An ram team tan eng level ah mah champion no mawi ala chawi ngai lova. Senior team ah hian Scaloni huna inlan tan zinga tel niin an player pawimawh ni zui zel thei tura ngaih zinga a tel a. Argentina hmalam huna an team khaipa ni thei tura ngaih zinga mi a ni. Ani hian FIFA World Cup ala khel ngai miah lova, World Cup qualifier tak ngial pawh ala khel miah lova, friendly match hnih chauh ala khel. Chu pawh substitute player niin second half a aluhna te ala ni zui a. An ram senior team tan ama aia inlan tam zawk koh tur awm mahsela Scaloni hian a ring tawk tlat mai si a, a ko tel. Giovanni Lo Celso, Real Betis attacking midfielder pawimawh kum 30 mi pawh hi an ko tel a. Ani hi Tottenham tan te pawh a inlan tawh kha. English football a hlawhchham a hnua Spanish club Betis a an player pawimawh ni zui ta a ni a. Kum 27 atang khan Argentina senior team tan inlan tanin tun thlengin match 65 a khel tawh a. Argentina tan hian Copa America no mawi voi hnih chawi tawhin Finalissima no mawi voi khat a chawi tawh a. FIFA World Cup 2028 a inlan tura ko zinga tel mahsela bench ah thut luanin match a khel lo hrim hrim a. 2022 World Cup ah ko zinga tel leh ngei tura ngai ani laiin hliam na tak a nei a ko theih ni ta lovin tun thleng hian World Cup match a khel ta miah lova. Kum inah hian bul tan tu nghet zinga a tel rin awm chiah lo mahsela match a khel ve tawh ngei erawh a rin awm. Ezequiel Palacios pawh hi an ko tel a. Ani hi Leverkusen rin rol ni chiah lo mahsela an player in khel tam pawl tak niin tun season ah match 25 lai a khel a. Tun season ah Leverkusen tana match khel tam ber pawl a ni. Ani hian kum 28 atangin an ram senior team tana khel tan a, tun thleng hian match 38 a khel ve tawh. Scaloni hun atanga senior team tana inlan tan zinga mi a ni. Argentina tan FIFA World Cup leh Finalissima no mawi te voi khat ve ve chawi tawhin Copa America no mawi voi hnih a chawi tawh bawk a. FIFA World Cup bikah chuan 2022 World Cup ah khan Argentina match sarih ah match thum a khel a. Mahse substitute player ang veka khelin hun tawp dawn hnaiah a lut thin a. Group stage round of 16 leh semi-final match te kha a tawp lam a khel ve a. Kum inah pawh hian substitute player bawk a nih leh a rin awm. Alexis McAllister kum 27 mi Liverpool central midfielder pawimawh tak hi an ko tel bawk a. Ani hian kum 29 atangin an ram senior team tana khel tan a, match 44 a khel tawh. Scaloni hun atanga senior team tana inlan tan tun thlenga an player pawimawh ni zui ta zinga mi a ni a. Under 23 level a Argentina tan pre-Olympic tournament CONMEBOL bikah 20 ah champion no mawi a lo chawi tawh a. Argentina senior team tan 2022 ah FIFA World Cup no mawi chawiin hemi kuma vek hian Finalissima no mawi a lo chawi tawh bawk a. 2024 ah Copa America no mawi a chawi tawh bawk a ni. Kum 2022 FIFA World Cup hmang tangkai tu zinga mi a ni a. Argentina champion tumah khan match hmasa berah inlan phak lovin Saudi Arabia lakah khan bench ah a thu a. Mahse an match nihna atangin a inlan tan a. A khel that thin em awangin Scalonian a tira bul tan tu ngheta a dah loh player ani chungin bul tan tu ngheta a hmang chhun zawma final match thlengin Argentina rin rol a ni. Argentina tan tun thleng hian player pawimawh ani ta ngar ngar a. Kumin World Cup ah pawh hian bul tan tu zinga a tel thin ngei beisei a ni. Enzo Fernandez, Chelsea central midfielder pawimawh kum 25 mi hi an ko zinga a tel bawk a. Ani hi Chelsea khaipa te zinga mi ni mahsela input chhuah a duh niin tun hnaiah thu a thang nasa hle. An ram senior team tan hian kum 22 atangin a inlan tan a. Tun thleng hian match 40 khel tawhin Scaloni huna senior team a zuang lut an player pawimawh ni zui ta zinga a tel a. Argentina tan FIFA World Cup leh Copa America nomawi vawi khat ve ve a chawi tawh. Ani pawh hi kum 2022 FIFA World Cup hmang tangkaitu zinga mi niin khami tum khan Argentina match zawng zawng a khel kim vek a, mahse match hmasa pahnih ah kha chuan bul tantu zinga a tel phak lo thung. Mahse a khel chhun minute tlem te ah khan a khel tha tlat zel a, group match thumna atang kha chuan bul tantu nghet zinga a tel. Final match thlengin bul a tan ta zel a, World Cup a a che that em awangin aman thlengin a pung ta hluai bawk. World Cup zawh hnu lawkah Chelsea in pound maktaduai za chuanga an leina chan pawh kha World Cup a a che that awanga aman a san tak em wang ani. Argentina hian forward a Julian Alvarez Atletico Madrid forward pawimawh kum 26 mi wanglai hmang tan mek hi an ko tela ani hi Atletico Madrid in nga na ber ani to a. Argentina tan pawh hlawk zawka tha a thawh ngei beiseina a sang hle a, kum 2021 atangin an ram senior team tana khel tana tun thleng hian match 51 khel toin goal 14 a khung to ani. Argentina tan CONMEBOL pre-Olympic tournament 2020 champion no moi alo choi to a. Senior level a FIFA World Cup le finalissima a te champion no moi choi toin Copa America a champion no moi voi ni a choi to bawk ani. Julian Alvarez hi kum 2022 World Cup a Argentina rin rol zinga mi niin then khat Messi ngaina lo tak tak phei chuan Messi an Argentina a champion pui lova Alvarez zawk hian a champion pui an ti hial ani kha. Khatiang khopa thaw hlawk kha ania khami World Cup ah khan Argentina tan match zawng zawng a khel kim vek a, semi-final ah phei kha chuan goal hnih khungin assist pakhat a nei tel a, Argentina final in pet kaina kawnga thaw hlawk ber pawl ani. Argentina tan World Cup hmasa ah khan match sari atangin goal li a khunga assist pakhat a nei tel a, kha kha World Cup a khelh hmasak ber niin kumina hian player tha zawk niin World Cup a khel leh dawn a, a che tha leh angem ti erawh hunin a hril dawn. Ama hrim hrim hi chu a hma zawng aiin a tha tawh zawk a, chu chu a khelhna club Atletico Madrid ah kan hmu thin. Argentina hian kum 28 mi Nicolas Gonzalez Atletico Madrid left winger hi an ko tel a, ani hian ram tan kum 2019 atangin a inkhel tan a, match 50 khel toin goal ruk a khung tawh. Scaloni huna senior team a chuang lut zinga mi thaw ani a, ani hian kum 2019 Pan American Games a Argentina tan champion no moi alo choi to a, 2021 leh 2024 a Copa America a an ram senior team tan champion no moi choi to bawkin finalissima no moi voi khat a choi to bawk ani. FIFA World Cup ala khel mi alo thunga kum 2022 World Cup ah khan a inhliam lai ani awangin an ram tan ko thei ani lova, kum ina hian a voi khat nan World Cup khel thei tur zinga a tel. Argentina hian Atletico Madrid forward dang kum 25 mi Thiago Almada an ko tela, ani hi kum 2022 atanga an ram senior team tana inlan tan niin match 14 a khel towa goal li a khung ve to. Ani pawh hi Scaloni huna Argentina senior team a zuang lut zinga mi ania, kum 2022 a an ram Argentina tan champion no moi choi zinga a tel ani. Kum 2022 World Cup a an ram tan fe chuak zinga a tela, mahse group match hnuhnung bera minute ruk chauh a khel ve ti lo chu World Cup a match dang ala khel mi alova, kum ina erawh khelmuala hun tam zawk a hman tawh ngei beisei ani. Atletico Madrid forward dang kum 23 mi Giuliano Simeone hi an ko tela, ani hian an ram senior team tan kum 2024 atangin a khel tana, tun thleng hian match 11 khel toin goal khat a khung ve to a. Tuna an ram team kai hruaitu Scaloni huna senior team a zuang lut zinga mi ani. Ani hian an ram tan champion no moi ala choi ngai mi alova, FIFA World Cup ah pawh ala inlan ngai lova, kum inah hian a inlan hmasak ber tawng thei turin remchang a nei ve ta chauh ani. Como attacking midfielder pawimawh Nico Paz pawh hi an ko tel a, ani hi kum 21 mi chauh niin Italian club Como a an key player ani a, Cesc Fabregas an a hman thiam lutuk player hi hmuh chak awm tak ani. Mahse ani hi bul tan tu nghet zinga a tel phak a rin awm chiah lova, a tel ani pawhin a mak lovang, a chan chu a theihna hi a sang em mai a, tun thleng hian club lian tak tak nen pawh sei zawm niin a club hlui Real Madrid ngei pawhin lak let leh an tum ni te pawhin thu a thang mek ani. An ram senior team tan kum 2024 atangin a inlan tan a, tun thleng hian match riat khel toin goal khat a khunga, an ram tan champion no moi ala choi mi lova, FIFA World Cup ah pawh ala inlan ngai lova, tuna an team kai hruaitu Scaloni huna senior team a zuang lut World Cup khelna remchang nei zui ta zinga mi ani. South American club tha Palmeiras tana khelme kum 25 mi Jose Manuel Lopez pawh hian ko tela, ani hian an ram senior team tan kum 2025 atangin a khel tana, Match thum khel tawhin goal a la khung miah lova, an ram tan age level-ah pawh senior level-ah pawh champion no mawi a la chawi ngai miah lova, FIFA World Cup pawh a la khel ngai lo. Inter Milan forward Lautaro Martinez kum 28 mi pawh hi an ko tel a, ani hi Inter Milan captain niin tun season Serie A a top scorer a ni bawk a, Inter Milan champion puitu a ni. An ram senior team tan kum 2018 atangin a khel tan a, tun thleng hian match 75 khel tawhin goal 36 a khung tawh. Argentina tan senior level-ah FIFA World Cup leh Finalissima no mawi vawi khat ve ve chawi tawhin Copa America no mawi vawi hnih a chawi tawh bawk. Lautaro Martinez hian kum 2018 FIFA World Cup kha a khel phak lova, mahse 2022 World Cup erawh match ruk khelin match pawimawhah bul tan tu zingah a tel phak lo thin a, substitute player tangkai tak a ni thung. Argentina hian an team captain Lionel Messi Inter Miami tana khel mek hi kum inah an chhawr thei dawn ta a, captain anga World Cup no mawi chawi tawh tu, World Cup hmasa a Argentina champion puitu tia khawvelina a sawi ngei mai hi kum in World Cup-ah kan hmu leh thei dawn e. Messi hi World Cup dawn hnaiah a inhliam zeuh a, mahse World Cup-ah inlan thei tura ngaih a nih avangin an ko zingah hian a tel zui ta a ni. Argentina superstar Messi hi kum 38 mi a ni ve tawh a, FIFA World Cup khel laiin kum 39 a pum dawn. An ram senior team tan hian kum 25 atang daih tawh khan a inlan tan a, tun thleng hian match 98 khelin goal 60 te meuh a khung a, assist ringawt pawh 61 te meuh a nei. Argentina player awm tawh zawng zawnga Messi hi an ram tana inlan tam ber leh goal khung tam ber a nih bakah assist pawh nei tam ber niin Messi an Argentina tan goal a khung zat chu sawi lo. Assist a nei zat chauh pawh hi goal khung tling Argentina player dang an awm miah lova, Batistuta te, Maradona te, Crespo te, Aguero leh Higuain te ngei pawh khan Argentina tan Messi an assist a nei zat hi goal an khung tling lo hrim hrim a, Messi hi goal khung leh assist nei tam lama Argentina tan hian a sang fal nalh. Ram tan champion no mawi pawh a chawi nual tawh a, Messi hian under 20 level-ah FIFA World Youth Championship Under 20 World Cup a nih ber chu chutah chuan 2005 khan an ram a champion pui tawh a, Under 23 level-ah Olympic Games-ah 2008 khan champion pui bawkin senior level-ah kum 2021 Copa America champion no mawi a chawi pui a, 2022 FIFA World Cup-ah champion puiin 2022 vek hian Finalissima-ah a champion pui a, 2024 Copa America-ah a champion pui leh bawk a ni. An ram senior team tan hian champion no mawi pali chawi tawhin age level-ah pahnih a chawi tawh bawk a, an ram tan champion no mawi paruk lai a chawi tawh a ni. Messi hian kum 2006 atang daih tawh khan FIFA World Cup a khel tan a, 2006 World Cup-ah khan match thum khelin goal khat a khung a, 2010 World Cup-ah match nga khelin goal a khung lo thung a, 2014 World Cup-ah match sarih khelin goal li a khung a, final-ah Germany lakah Van Duai Marcela best player-ah an thlang. 2018 World Cup-ah match li khelin goal khat a khung a, 2022 World Cup-ah phei kha chuan match sarihah goal sarih khungin assist pathum a nei tel a, Argentina a champion pui a ni. Messi hian World Cup vawi nga a khel tawh a, heta tang hian match 26 khelin goal 13 a khung a, assist pariat a nei tel. World Cup-ah player mal goal contribution nei tam ber ni mekin kum inah puntir na remchang a nei dawn bawk. FIFA World Cup-a goal khung tam ber Miroslav Klose goal khung zat goal 60 goal thum chawin Messi hian a phak lova, Messi hian kum inah World Cup-a goal khung tam ber record siam na remchang a nei dawn a ni. Heng player kan sawi tak 26 te hi kum in FIFA World Cup khel tura Argentina tana fe chhuak tura ko te an ni a, a tam ber hi chu tuna an team kai hruaitu Scaloni huna senior level-a zuang lut tan tun thlenga an player pawimawh ni zui ta te an ni. Argentina hi champion lai an ni a, kum inah hian an champion non thei angem tih hi an mahni a zawna awm mek a ni a, an champion non beiseina pawh thenkhat chuan an nei sang viau a ni. Engpawh ni sela Argentina leh FIFA World Cup hi chu inzawm tlata ngai a ni a, mahse hun hmasa lama World Cup qualify tho si a, khel loh te an nei a, chung te chu sawi kai telin World Cup-a an sul hnu te kan sawi belh dawn a, la hre chiang lo tam tak kan awm awm e, chu wang chuan kan ham zau deuh hlek dawn. Argentina hi FIFA World Cup-ah an mikhual lova, FIFA World Cup hmasa ber kum 1930 khela khan an inlan a, pahnihna an ni nge nge. Mahse a hnuah buaina na mai lo tak tawngin World Cup te pawh an khelh thei loh phah ta hial a, hemi chungchang hi la hre lo te pawh kan awm mai thei a, sawi zau hmasa ta lawk ila. Kum 1938 leh 1950 World Cup-ah khan World Cup thlen chungchangah thuneitute nen an inrem thei lo va, chu bakah chuan politics thil a inrawlh nasa bawk nen FIFA World Cup an khel ta lo va. Kum 1938 bikah hian Argentina in World Cup thlen an dil a, mahse an tualchhung club te leh an ram football roreltu an federation te an inhmu thiam lo va, an inlungrual loh em avangin FIFA in thleng tlakah an ngai lo va, FIFA in France a thlen tir ta zawk. Kha vang khan Argentina hi lungawi lovin an inhnuk dawk ta hmiah a ni. 1950 World Cup-ah Argentina hian dan ang thlapin World Cup an qualify a, mahse South America lama an elpui lian Brazil nen an inngur a, Brazil Football Confederation nen inhmu thiam lovin political leh administrative lamah an inhnerem thei ngang lo va, hetih lai hian Argentina sorkarin isolationist policy a kalpui bawk si a, indopui pahnihna in international match a la nghawng nat hle bawk avangin Argentina hian World Cup-a tel ve loh mai an ti tlu ta a, an inhnuk dawk leh. 1938 atanga 1950 chhung hian a karah indopui a chhuah avangin World Cup hun bi pangai angin an khel thei lo tih hre ta ila. 1938-ah World Cup an khel hnuin 1950-ah World Cup an khel leh tan chauh a, chutah chuan Argentina hi tel thei tel ve ngei tur an nih laiin an inhnuk dawk a ni. Chu mai ni lovin 1954 World Cup khel lo turin an inhnuk dawk leh zel a. Hemi tum hi chuan FIFA nen an inhmu thiam thei ngang lova, FIFA in Argentina ina World Cup thlen an dil an hnawl tawhna nghawng kal zelah khan an kar che zelin Brazil nen ngei pawh an kar a la tha chuang lova. Heng hun lai vel hi chuan Argentina hi a inla hrang hmak a, FIFA World Cup pawh a zawnin vawi thum zet a khelh loh phah thak. Argentina in hun hmasa lama buaina an neih hi a bul tanna tak chu FIFA World Cup hmasa ber kum 1930-a neih a nih hnu lawk khan a intan a. Argentina tualchhung football-ah lungawi lohna a pung nasa hle. Khati lai khan Argentina-ah amateur football chauh a la awm an ti hial thin a, a chhan chu khati lai khan professional kan tih ang level hi an tualchhung football khan a phak tlat lova, chuvang chuan player te pawhin hlawh a fulin an la thei lova, amateur anga an inenkawl avangin player ten hlawhah buaina tam tak an nei. Transfer chungchangah pawh an buai tel a, player ten an hlawkna turin thil tih theihna an nei tak tak lo. Chu chuan Argentina player tam tak input chhuah tirin Europe an pan ruih ruih a, Europe ram zingah Italy an pan nasa zual. Heti lai hian amateur anga an inenkawl tlat avangin an Football Association in player te hlawh sang lutuk tur te an khap bet tlat a, chu chu tawrh reng tum lovin Argentina player te khan zik chhuahna tur kawng dang an dap ta a ni. Argentina club langsar tak tak Boca Junior, River Plate, Racing, Independiente, San Lorenzo, Huracan leh club langsar dang ten an lungawi lohna lan tirin Argentina Football Association in league thar an ruahman professional league anga kalpui an tum an zawm duh lova, amateur club te nen hrang lutuka an awm tur an pawm thei lova, hei hi an tualchhung buaina hmasa ber ni lo mahsela heti laia an buaina hi FIFA nena an inkar tichhetu hmasa ber a ni thung a, chu chu a pawi zualna lai tak pawh a ni. Amateur Association zawk kha FIFA a inziak lut an ni bawk si a, chuvang chuan player ten professional league an khelh chuan Argentina tan an feh chhuak ve thei dawn lova, Argentina kawr ha duh player tan chuan professional league khelh ngamna chi a ni lo hrim hrim. Hetiang karah hian kum 1934 World Cup erawh an khel a, a chhan chu 1934 World Cup khelh dawnah khan amateur leh professional kha zawm khawm tura an la indawr mek vang a ni a. Kalkhata kalpui an tum lai niin an inchin fel tak tak hmain World Cup khelh hunin a nang ta si a, World Cup-ah an inlan ve leh ta phawt a ni. Mahse an boruak chhe tak hi a la reh mai loh avangin a inmungna tial tial a, kan sawi tak ang khan 1938 World Cup an khel ta lova, indopuiin nang zuiin kum 1950 World Cup pawh an khel lo leh ta a, kum 1954 World Cup thlengin an khel lo chhunzawm ta thak. Mahse kum 1958 World Cup-ah erawh an inlan tan leh ta a, a zawna vawi thum an khel hnuah 1970-ah an khel lo leh a, hemi kuma an khel loh chhan erawh buaina an neih vang ni ta lovin World Cup khel tura an inpetlin loh vang a ni ta thung. Tichuan kum 1974 World Cup atang khan tun thlengin World Cup awm apiangin an khel ve ta ziah thung a, a zawnin World Cup vawi 13 an khel tawh. Kumin hi a zawna World Cup vawi 14 an khelhna tur a lo ni ta a ni. Kumin hi World Cup vawi 23 na tur a ni a, vawi 22 an khel zo tawh. Khang vawi 22 an khel zo tawh atang khan Argentina hi vawi 18 an inlan a, hengah hian group stage atangin vawi thum an tla a, second group stage an tih atang khan vawi khat an tla tawh bawk a. Round of 16 atangin voi thum vek an tla tawh a, quarter final atangin voi nga an tla tawh bawk a. Semi final atangin voi khat mah an la tla lo thung a, semi final an inpet kai chuan final an lut ziah a ni. Final ah voi thum a tlawm zawkah an tang tawh a, final ah hian voi thum a chak zawkah tang tawh bawkin voi thum khawvel champion an ni tawh. Kum in 2026 World Cup an khel theihna turin Argentina hian qualifier ah match 18 khelin point 38 an nei a, point kua laia sang fal chungin South America quota atangin an inpet tling a, nikum 2025 March thla daih tawh khan an inpet tling. Tuna World Cup khel tur ram 48 zingah hian in elna thleng tu tur ti loah chuan Argentina hi World Cup khel tura inpet tling hma ram palina an ni. Kum inah hian Group J ah awmin Algeria, Austria leh Jordan te nen an awm ho a, group stage hi chu an paltlang ngei tura ngaih niin a bak erawh thi leh dam kar zel a ni leh tawh dawn a, ram 48 an in el tawh dawn bawk awangin a hma aiin match a tam zual ta bawk a, round khat a awm bel. Chuwang chuan player khek thiam a pawimawh dawn a, Argentina pawh hian an thleng sang zel a nih chuan Messi hi an duat thiam a tul zual mai thei. Argentina hi champion lai an ni a, an champion tuma an team kaihruaitu Scaloni-an ala kaihruai bawk a. Scaloni kaihruaina hnuaiah hian Argentina senior team hian match 12 khel tawhin voi 64 an chaka voi 14 draw neiin voi kua chauh an la tlawm. Argentina leh Scaloni hi an inkawp rem hle a, chu chu kum in FIFA World Cup ah pawh hian khawvelin hmuh leh a beisei zinga mi a ni. Messi bik hi sawikai leh ta lawk ila, Argentina tan FIFA World Cup khel tam ber chu Lionel Messi hi niin voi nga a khel tawh a, kum inah a voi ruk nan a khel dawn. World Cup ah hian Argentina tana match khel tam ber ni bawkin match 26 a khel tawh a, amah hnaih ber tu chu Diego Maradona kha niin match 21 a khel. Argentina tan World Cup a goal khung tam ber chu Messi bawkin niin goal 13 a khung tawh a, World Cup voi nga a khel tawh a, 2010 World Cup ah chauh khan goal a khung lovani. Messi hi FIFA World Cup voi nga a khel tawh a, goal khung kim vek lo ma sela, assist a nei vek awangin FIFA World Cup tum nga a assist nei vek thei awm chhun ani. World Cup ah player thaber chawimoina Golden Ball voi hnih a dawng tawh a, 2024 leh 2022 ah khan niin 2024 World Cup ah khan Player of the Match ah voi li thlan niin 2022 World Cup ah phei chuan Player of the Match ah voi nga lai thlan ani a, heng hun hnih ah hian Player of the Match ah thlan ngun ber ani ve ve a, tun thleng hian World Cup ah Player of the Match ah thlan ngun ber la niin belkhawmin voi 11 lai mai Player of the Match ah an thlang tawh ani. Kum ina World Cup an khel theihna tura Argentina tana thaw hlawk ber qualifier a goal khung tam ber chu an team captain Lionel Messi hi ani a, upa hle tawh ma sela Argentina team ah hian a thil tih theihna ala lan tir thei zela, Argentina tan a theihna sang tak hi ala tangkai hle. Messi hi kum 38 mi ani a, kum in June thla World Cup khel lai takin kum 39 a pum dawn a, heti chung hian an ram tan in ngahna tlak ala ni. Player danglam bik ani na hi a tangkai zual rei chan pawh ani a, Messi hi chu goal khung tu ropui ani mai lova, thiante pet goal tur siam sak thiam bik ani mai lo bawk a, playmaker thiam chung chuang ani tel tlat awangin tlan ve chiam chiam mia lo hian tangkai zetin a tal thei tlat zela. A khel hi lo chik maru awang lai pawh khan ani thowa, ball a chan lo laiin a tlan kual ve chiam chiam ngai lo reng reng, ma se a ding deuh reng ngai mia lo bawk a, awm ze nei takin ti vut vut si lovin a che sawn reng thung. Mani hma a sial lo thei thin awangin chu chuan playmaker thabika a siam ti a lang thin bawk a, Argentina hian an la tangkai pui hle thei dawn. Ma se a hma aia a upat zual tak awangin a thiante pawhin an kep theihna kawngah chuan nasa zawka an kep a tul dawn a, chuwangin Argentina tan Messi hi lungphum pawimawh ani dawn piah lama a chhehvela awm player ten an tih tur an hriat tel hle a ngai dawn a, chu chu Argentina tana Messi a tangkai theih dan tur ber niin a lang ani. Hemi ah hian team anga an inhnerem leh hle ani ngat chuan an tan champion chance a sang leh fu mai thei e. Engpawh ni sela soibel tur tam tak awm kara duh tawk dawn ta ila, khati chin kha tun thuma Argentina bik kan soi zau theihna chu ni leh phawt rawh se.